Chibai ve kule tuntuma chuan American Monster movie The Sen kan clear ho le don ani Chalai rual ho chu bichan party a pakhat chuan anom dan chu video in la a mit steaming pu chuan chu mi hmuna ho chu an phone be ka khung khom vek tura shilin an che dan le hun man dan chu internet a adara du lo ani Vance le Gilbert te chuan thil nang sakhal deu tuya changan lak chwa chuan ron zon pheya an lo ten hlom hle a masien ngai twa zui lem lo atuk zinga lo ni chuan an zawain an lamu hela keli le mits te chuan la har lawa an chiandang pali shanda jona roni le Vance te chu abulkara an lo lamu hil bok keli chu thang harina hoi kwala bicha sawa thlo chwa tuma lo be mek chu wa mu a in ring lai chuan sawa chu le ya chuan apil tamaya keli chuan makti tak chungina thiante chu le rap lo tur chuan a shingala mase in her chuan a thian marsa thuthenga lo mu chuan le lo rap mana le ya chuan a ke chu tangin a pen son theilo chu makti takin an lo en veka Vance chu marsa tan pui tur chuan kalatuma keli chuan kal lo turin shilma se angai thadu lo mase marsa umna thlen ma chuan le ya chuan tluin a tho chuak thei talawani marsa chu mu tur om to lo le chuan a lo dol zo to ni Vincent tuar chu awin abial nu roni chu puiturina kawa aluan kan chuan amitle byang chu lo he khwam to maya leya pilze lai chuan roni chu mang ang takin alo awa engtianga chu tiang chu thleng ringot nge ni ti an ngai to a midang kolan tum chuan an phone chu kar hnung lama awm vek ten che chuaka jona chuan kar chu ti nunan tuma mase bachi lo thia an tang chu ni tareng mai keli chuan a kut pha chu le nai taka chuan an phara ruyang tak thil war le atanga lo chuak chu mich nen chuan makti takin an en ringa chuti lai chuan an champa Gilbert chu bolho bo matang chungin ron thang har ve a ama zana cha thak laia chutan lo khungwang chuan a thian te chu haungal bor bora midang chuan che lo turin an lo shilwata a umzia she thiam lo hle a mase mars le Vance thi thoshia chuan a zom ve maya mits le keli te chu in chungan lo chuan jona chuan thik takin lo enzuya jona le keli te chu anin kop ve man zuai to a mase kenda le jona in kop wang chuan keli i ain la shangta ni kenda chuan jona chu keli chuan mithazo ka ton to tho lo shil ve buka darkar liam nu po chuan an mani zong tu mel re reng an musi lo keli chuan sunscreen charin pona ho chu the phei saka Gilbert chu ni sel tuk wang chuan ni Lovin alo om chep to bok keli chuan chung thil thlen thi chan om tur chu ngai to a hoi kwal chuan ama zana party na ho zong zong chu leya an pil vek to ti shi chuaka chuti lai tak chuan ama zana an thil mu tenom takha alo keu to ti an wa muta a leichunga cheng thil nung enge mutu yan en ring ta a chota na mishing e chin chu amani chuwa piang ani wang chuan keli chuan alalin wak lawa ringa chu thil nung len zong chu sha tumin le a chuan sausage chu apai chanta a sausage po chu pil le ngal tamai Gilbert chuan savapil mek chu muin amanganga achian te thu soi chu adikani ti ashi thiam chanta a midang ho chuan sausage chu anei tur nei chunani wanga paito lo turin an lo tia keli chuan apai le a sausage chu apil to lo te han mu chuan an lom hle a chua dan konga oman ring ta a jona chuan surf boat pani lain pakhat chu le ya ada a azuang kai ta a apil lo ten mu chuan an lo lom hle hloma jona chuan a pia loka dokanom chu panatuma maselon kai don lai tak chuan surfboard chu tol nung ta a le a chuan tlache pin ain dom tang sham shama maseli atang chuan thilwar chu ron chuakin adul zona chuan ron bit ta a alon kai lui thei ta a thilwar be na chu hliamin apum chu na ti hle thung leya chuan balhla pakhat atitlata a mase pilmia lo te mu chuan kingsonin balhla chu ama zana me en chemna muna atla ni ti le me alle me wap chu thil nung chuan aton tlang theilo ti ashita a men chemna muna chuan atum thla a mase pum chu na zwalin a hnai ron chuak tan ta a hlau thong le a mase keli chuan lo hnemin bek chung chu en tur chuan ati a chian te chu ei tur le tui chu a the kwal ta hloma adul chu na ti e me ma azwal tel tel bok mits chu ai tur a the sakwal chuan apum dur ho chu a ke tan ta a nati takin do kana chuan amutani surfboard pani leya omte chun mani chuan an che a leichunga thil nung om chu athang zelani ten hri thiam ta ni keli chuan motor ke a an bet chu muin motor chu thil nung chuan nu lu atuma ne ringa kenda le roni chuan kar nung lama an phone chu la kan tuma roni chuan achunga lonin hona tuma
athi pal chuan adeiria anu le khathon tura zia chu anu lo pek sak turin kenda chu cha in achunga chuan ading chhota a ake hong tran cha ti chuan keili chuan ain hon zau chuan ama chu le ya tlak don thua shila keili chuan omna tang chuan thir tiang shui bial in suiron pe in roni chuan awana ahong theita ni chuti lai chuan an lampanin kar pakhat chu hon pe tuarin alo tlana churi chuan roni chu ti phuin ain rap swal pala kar nung chu khar pala aku jung tranga chil nan ta ni michle keili chuan chu kar khal tu chu anma ni puiturin lo awa chu kar khal tu chu beach endik tu police alo ni a thalai ho chu an roya nga in tran puituran ko na chu angai saklem lo keili chuan akar chung om tlat tur chuan ati a mase ni chun lampanin akal pheya har sat na tok lowa kalan mu chuan makan ti hle a thilwar te kha phe khuka chuan an be theilo lo ni jona chu pan nai na hliam chu ena jona chuan puiturin alo nge na mase ruye ni ringin angai pui mo du lawa keili ti omna lam chu panin tlerol nung changmoi lo tak an ni thua shila keili chu bulakal tura ti chuan alo hniala chu chuan ti thin jimin a paper spray chuan aka tur thua shila akonga a shen la ka tum chuan acha bi bor chu ati tlapal ta a chhara tum chuan thilwar chuan lo man bitin a kut chu la son theitalawa thudi kan soini ti a sheveta ma se ti theni to silo keili chuan paper spray chuan kap turin ati a aka chuan akut chu aphoi theya mase aban chanve muk chu lo bung man to ni nati takina awa thilwar chuan anon potle ta a apil ve ta ni keili chuan a paper spray thau chu charta a mit chuan slipper bunin tawela tuam chhongin police car chu panatuma police pa phe khokan be theilo chuan a slipper a po an be theilo ring tlatani shonda chuan karami tawel chu michilama athe pheya mase ban tumlai chuan adin na hunglai chu tliak ta a leya chuan tlapalin thil nung chuan an ei vele ta ni keili chuan hungna tla tolmek chu mu a ngaidan thar nein hungna dang chu ati chiat belin athe thlata a nakina kalkaina ta na manatumani awmna tang chuan kara chuan azwang kaya alu fel chuan abial pa achu sakwang chuan shonda maya neka an pani chuan roni ku jung tang tang chu anlak chwa sakta ni jona dokan chunga lo mureng chuan keili chu mangai tholo shila keili chuan ram man na chu midang shilta a thinghung na ho chu leya mangin police kara chuan an lu khom thei tho shila shonda chuan siam remi nakal ta a jona omna chu thlengin keili po arun thleng theya roni chuan azuya akuta tanga thisen chuak chu thil nung chuan sha in thilwar ho chuan an beita a keili chuan paper spray chuan a kapa omzia omthui lovin roni po chu pil vele ta ni thil nung te chuan leya an nuk lut vele ta ni shonda chuan ake chu bekle towela tuamin police car chu panta a thil nungin anon man ma chuan him takin car chunga chuan lon mana gilba chu lom tak awin alo che a mase ata na bom tlang chuan ataksa atin thisen na chuak chu thil nung chuan anon shia a ata na chung lama tang chuan akea an eichana gilba te chu thina luaka ata na chunga tang chuan thil nung tak sapeng sei tak tak chuan an nuk lut le ta ni Gilbert an nuk lut to lian le sei tak chuan shonda omna kar chu asoya shonda chu tlupalin ni khoshelovina omta a keili chuan har torin alo awve bok zana chuan shonda chu ron har chuaka keili le jona chu anom na ngai an lo la oma shonda chuan police car chunga chuan thilham puar theya mu a chu chuan keili te bul chu pan le a an pathum chuan kar chun panta a mase keili lu ve ma chuan thil nung thang puiting to chuan aki tang lian tak le eng phut chuan keili chu beya mase keili chuan khonwar tui bom charin ale bua a chu thil chu a hal ta ni kar chunga lu chuan jona chu hliam tor lovin alo boral to ti a mu a shonda le keili chu in koinan tap don ta a atuk zinga chuan kar tuk ver chu mi pakha thian ron kikin an har ve ngala thil nung chu om to lo ti an shia a lei chon rap le theita ni keili le shonda chun kal son ta a anma ni kai har tu pa chuan ambulance a ko zui bok tui chunga chuan thil nung chu langin jellyfish lian tak alo ni a mundanga pan le me ka ni khati zong khatun tumata na kan en ho thei chu ni e